ole thì khan screen in hmu tro in hmu em Yes, sir. ole kan zir tur khi 9.4 ani 9.4 ko kan zir to dona tun tuma chuan ama kan hriat to sa engmu zat ka chu hriat tho tho anga ya theorem engmu zat ka kan zira khang kha hriataila ti chuan circle kan zir nei kha kan thil zir tur ta na poimo tur ho kha hian han soi non le talok taila hey segment ti te alternate segment ti te ka ti kha a trong kam shim shim po kha han chian lo khom ve thea chawa chuan in segment ka ti khan enge ni ti te kha han soi fe le taila kan zir to sa kanina segment of a chord ti chu if two chords intersect in the interior of a circle, then each chord is divided into two segments, which are called segment of a chord. Ini, mom, a segment of a chord. Chord, bung, chord kha antinan circle chunga khan aloin tan tang khan kami aloin tan bun khan kami abung toy kha segment chun mea. Segment of chord ni chun chord tan bun khan mea. Ti chuan segment theorem au mani segment theorem chu I chord khami bung kan tiang chi mo kha tiang kha I khami kha I tian circle chunga hianin a chunga ni mo po hian ain tan theita he alem anhoi mi segment theorem ti hi in hu phaim in mobile khan in hu tro alang phaim Yes, sir. takhianin I khimi khi I chawhna tura tan hi poimo em dona kan chok teu dona khim mangkhian kumina nga poron chok le mai thia hei antina chord kha a b le c d hi lo ni tani alim masa choka hen kan soyang chord kha a b le c d hi lo ni ta sela ti chuan ain tan bun na khi alai taka po ni lo mai thei mo alai kher po ni chuang lo khoi lai a po khin lo in tan bung ta se ti chuanin I chuta chuanin hemi chord bung te hi mo khimi chord khi ti an lo in tan bun khianin formula poimo de umei aron chuak ta ni ta chuan hemi a chord bung hei a b kha khoila nge bun a b khi khoila nge bun nisem a b khi khoila nge bun soi teu le P p a bung ta ni chuti jon a bung le lam pang chu I p a le p b ni don ta ni p a into p b ti hianin alo don ta ni p a le p b ni don ta ni tro I chuta chuanin kan hriat tur chu khimi abung pahnih te in pun ti rakhi mo abung pahnih te in pun ti rakhi I le lampang chord pakhat zawk bung nen khianin a in pun ti nen khani tuk tat ni chu le lampang chord cd nia cd bung chu pc le pd lo ni don ta ni mo khi nen khian a in tuk ver ngot mai don ani chu ta hian mo hei ti hian pb le pc hei ta hianin chu chord bung kha ab kha p a khen bung ta p a tanga p le a tanga b sorry a tanga p le b tanga p chu abunga kha I puntir ta ni ti chuanin cd kha heta p a tho kha bung ve thowa a chord pakhat zawk bung ve te puntir nei khin ain tuk ringot meni chu sar kula khi tianga om hian alim khi tian tlema dang lam deuh hekin kan ziak le chinanga ta tian lom ta sela chord pakhat zawk chu sei etinan chord pakhat zawk chu sei deuh hekin tian lo ziak teila sei bi khop me pakhat zawk ve thunga ro chu
hết tiền này ta sẽ thì anh sẽ lấy nó sai in muam anh sẽ lấy nó sai này rồi cái gì thật kinh hụt rồi Yes, sir. ồ thế thì là tiếng bốc hen luôn ta sẽ làm gì tôi nói mình bốc hen luôn ta sẽ A B C khi cần thì tăng làm đấy tiền thì in siang ngay sẽ lâu sẽ na hết thì là hiện a formula tu chu hay mình bung A tranga P le B tranga P puntir hian a khot pakha jok bung puntir khap atluk tinia itla hianin ta hian T da te la P Q R S lo ta se ti hian lo ni ta se la khoi ang ya bun T, T a bun ta ni le a formula tu chu enga nyang a formula tu chu ta hian sai te le RT R T into into ST S T equal to equals PT into PT QT. into QT o khat kha at khalutukตัวนั้นมีอันคัดเชียดตัวนี้ให้มีอาบุงเวตินปุ่นตีขึ้นลุกโดนตีขึ้นเชียดตัวนี้อ๋อจู่ๆ circle ชูงอ่ะอาจุกินกัดขานนี่ตาอปอนะอินกัดพวกเหตุตัวนี้มีฟอร์มูลาทั้งขึ้นเนี่ยมันเสียอปอนะมีจอกันนี่ยันนินอมดันเตะขี้เมลอมดันเตะขี้อาจังลำเดือเรวะตัวน่ะอปอนะมีกันเอ็นเลยจุกันจกเรเลยเพราะตั้งไงอ๋อเลยอปอนะapona tium je chu hei entinan hei alem patnina a second zo ka hi entaila mo a second zo ki entaila hei heta a b kha khot ani hei a tanga b hi khot ani a c tanga d kha khot ani mase a circle chunga ka tan an la in touch mi alo ni mase a on re ya ka rinzel chon in touch don ta chon pona ten kan rin phei zela pona heta circle pona dei pia hen an va in intersect ta ni pona dei mo a pona dei va intersect po khan chu a khota chu a tanga b le c tanga d nia a intersect na hi pia outside the circle ani nachina mi chu a intersect na kha inside the circle when two chords are intersected inside a circle tini tro tunu mi bethung pakhajo chu outside the circle lo ni tani outside the circle alu ni po khan mo hetiang hian ti turani PA into PB kan lak dan kit sin zero P atanga A lok le P atanga B a formula hetilai chu ngai reng ani o P atanga A hei hetilai pon point atang khan hei mi apon point atang hian hei kakar jar hi in hu theim o ti hian tin mu thei tro P atanga A lok le P atanga B khami puntir khan heta khot pakhat C D ve thua chon P atanga C le P atanga D puntir atluอันนี้เวทเขาตอนตอนนี้เฮ็ดไล่ฟอร์มูลากันเสียขี้ง่ายเร่งตามมาเราจูค่อยคิงเอเอ็นที่นั่น A B C ตัวนั้นกันเป๊กกันเคอร์คินนี่โดนเราตาทิลดังได้อัลฟาเบตดังได้เรามันปัวบวยเราตัวพันเฮ็ดที่ไล่เฮ็ดมีปีจังอ่ะเฮ็ดมีลบปุ่นเตียร์เละเฮ็ดที่ไล่ปีจังอ่ะเฮ็ดไล่บีจินปุ่นเตียร์เฮียนเฮ็ดอะไรลำปอพอปีจังอ่ะซีเละปีจังอ่ะดี A B C ขี้สังได้นี่พอเสถียรไทยตัวเรียนปะฮัตตัวรอle kha kan thil zir om zia chu ni ta pakhat le hi hei hi alo om le ta ni hei hi exam na approve it chok don lawa ma se a hemi a chaw dan hi kan hriat angai ta a chaw dan ringo da kha a theorem om zia kha alternate segment theorem tini nachina mi kha segment theorem ania hetami hi alternate segment theorem ani alternate ti chu enge om zia mo tangent le khotin hei alternate segment tem je chuma heta hi a tanga b hi khotani a tanga b hi khotani ya chon paq hi tangent ani ta ni chon tangent hian khot a b ne han angle siam ta ni tro angle siam chu ta hen en taila baq ni ta ni khami baq om lo na lam zonga hi he lam atnung lam pang ti meng mo opposite khi khilam pang khi
alternate segment an ti ta ni khi mi abung enge ni a chord bung lam oh sorry as enge ni a circumference khi mi bung a ak bung le lam pang zong khi alternate segment ni ta etinan angle pakhat jok b a p hey karin dani mo b nia a nia p helai angle ina alternate segment bet hung tu chu helama BDA lampang BDA lampang hem equal lampang anung lampang mi hi alternate segment chun ton ta ni ti chuan alternate segment theorem ina thil sei tak chu hei hi ni ta ni mo alternate segment theorem ina a thil sei tak chu heti hianin I chord kha tangent omna point chi atang hian kan rin in tangent omna point chi atang in chord hei kan rin so a b tro chu chord ina a angle tat chord ina tangent ne na angle siam kha kan siam chord ina angle chord ina hei atina headline mi mang hianin hei hi I asoi hianan a copy kan siam ata han tian tin la lita se hey ta hian tangent of the point a tangin chord kan rina a b chord kan siam ta ni chu chord ina a angle siam chu ti ta ni angle siam chu enga ni ti chon etinan helai amia pakhata chuan angle siam pakhat chu hei hi ni ta ni angle siam pakhat chu hei tila hi asena karin ki BAQ BAQ hi lo ta ni BAQ khi mi angle khi alo siam ta chu angle chu mo mak teuh mai chu hi mi chu AB chord mang khian angle khi anung lampang hen va siam ta la hei B he ta C a he ta A ACB he ti lai kual khoi lai a pok hianin angle hi varin la A le B mang khian chord A le B mang khian mo helai angle hi tiat char char ngot don ani helai angle hi number 1 lo ti tai la angle 1 tiang asoi ol samna ti chuan khi angle khianin a tluk tur tak chu mo mak deuh chu entinan tian he ti hian lo rin tai la he ta tang tin lo rin tai la mo kan huan kan hu them ti khan ka thil rin kin hu tro helai hi ron tluk ver ngot mai ni chu hei tru lo ta se ti hian angle 1 le tru ti hian in tluk ringot don ni chu kan hu thiam em ti khan kan hu thiam em hello Yes, sir. chord kha hei chord ania ti chuan helai hi tangent kha nia chord le tangent ina angle siam hi hemi tu na mi chord manga angle khan siam khan I alternate segment a khen angle khan siam khan entinan tuna angle dang rin le tela he ti te hian ni ta se ti lai hian khoi lai phuna poken ti hian a le b mang khen ti rin top khan mo ta tangin he ta te por rin tai la ti hian mo a tangin he ta por rin la khoi lai a poken lo ni se la a tluk vek ringot ta ni he entinan ti lai hi tilai angle te mo tilai 3 4 5 tikhan lo ni ta se he ta tangent le chord ina a angle siam zaw zong ang khi tilai a le lampang sai ta coverin ho khen a tluk vek mai ni tinge kan ti chon kha chord a b mang khen a ron siam awangin kan mu thiam em etinan BAQ hi degree som ruk ni ta se tuna angle 3 te 2 te 4 te 5 te khi mi ka rin ho zon zon ki khami som ruk ang khani ve vek mai don ani chu mi thiam te nan lo hu chu sa chu ne chu alternate segment theorem an ta ni kan hre reng thei em ti khan kan hre thei em
Yes, sir. chuan thil pahnih chi a mi a chuan ani ta he hi ania hetlai mi chuan abung ve puntir te hi khot pakhat bung ve puntir hi a khot pakhat ve in puntir ne in tuk ti khania outside ani bi khian hei p atanga a le p atanga b p atanga c le p atanga d khitlai alak dana khi chiangula chuan pakhat zawk a chuan helai angul hian helai hi han tuk ti kha khi kan chok don ni le ti khan in hria in ring ani chuan kan chok chinang o the question number 1 na chuan in find the unknown length x in each of the following aran ti ta ni khi khot pani kha inside the circle khan alowin tanta ti chuan chu i abung seizong kha ron ziak de ta pakhat kha ron ziak talo ta ni chu mi hmang chuanin kan han chok don ta kan thil soi kha kan thiam te reng em ti kha khi mi hmang khen kan in test don ta ni mo chok don tai la hei ta khianin kan formula tura khan ta hian enge ni le enge formula kha hei ta hian PA multiplied by PB equal PA to multiplied by PB equal to PC multiplied by PD. PD. Oh, ABC ron ni lo huna po buai lo tur khan set tur ro. Ti chuan P kan set kan nei ho jong khen jek tala PA chu exact nge PA khen nge tu 7 cent 7 ani ta a PB in 15 PC kan shelo ta ni zon tur ani ta X ani ta tro idu le X po ti la hi X som na ki zon tur ani ta chuan puntir na PD chu 10 alo in ta ni ti chuan khi kan puntir chuan pas x equal to i du le hei ti zong hian ka hre thiam lo ti chuan hei ti zong hian an ziak le chin la 15 tro ti chuan x equal to kan ti chuan 7 into 15 divided by 10 alo ni me tro a chote theya nge chote thei pangai in tro pangai na voi thum pangai na voi ni chuan pasari voi thum engzat nge pasari voi thum chu somni le pakhat ania divided by 2 pahnin somni le pakhat kha semte la pani voi somni nia chuan 0.1 chu avoi nga som centimeter ti hi lo ni don te na ni ta ni khi image alem pakhat na khian ani ta alem pakhat na mo te chuan alem pahnih na hi lo chok le don taila alem pahnih na po PA into PB ti tho khan me tro PA into PB equal to PC into PD ti khan adik thei ta te chuan heta na tluk pui kha da de tela PA in 6.5 into PB in PB chu x ania ti chuan PC chu 13 into PD chu 7.5 alo in ta ni ti chuan x equal to kan tianga 13 into 7.5 divided by 6.5 ta khianin middle lama tin ron zir thaim ka hrelawa point om hi then khathianin chaw te dan hin ron hrelo thina a buai thak ve thin khop mai a point om chaw te dan hi ta kan sei lok ngai lo hrelo pal te kan om takin in hrelo em point om chaw te dan ol sam kin siam in senga hrelo point min in senga hrelo hello point om khan a chaw te dan kha in senga hrelo aza thak lo Saka boy zel. ka buai zel bo point om chuanin kan sei nge in lo thiam lo khana buai thak awangin kan sei phia ngal lo nge point om hianin point om chunga semte puntir te hi buai thak ani chuwang chuan point hi om lo tir dei la point tel lawa
ปุ่นเตียร์เตเซมเตเขาจะกันเทียมแต่ไม่ตาอาบีกตะกี้เลยเซมตัวจอก point วูไม่เตหิบวยทากมอจุดเตียงก็ point นั่นแหละจนเอ็นเตียนังขีตัวนี้มีตะเคียนที่เขียนกันที่โดนตานี่เอ็นเตียนัง7.5เลยตาเฮต้า6.5เลยตาตรอจุดอี7.5 in point เราตัวเรย์ปฏิโดนจนเอ็งจัดเงี้ยกันเพย์เลย point ที่เฮต้าก็ส่วนเพย์ตา5ตัวตาก็ส่วนเพย์ได้ตานี่75เลยตา7.5ดิฉันก็75นี่จน point ที่เอ็งจัดเงี้ยอักกัลเพย์ number เอ็งจัดเงี้ยกัลเพย์กันอักกัลกันนะที่เอ็งจัดเงี้ยใช่ไหมปักหัดอักกัลกันนี่อ๋อปักหัดอักกัลกันอัดจุงละมันมีส่วนจนหน่วยละมาเป็นส่วนตัวนี่ตานี่หน่วยละมาเป็นส่วนเวตัวเราอมทว่าเดียงก็ส่วนตารัวลินะส่วนตัวนี่ที่เขียนในติ๊กไม่ตานี่เอ็ที่นั้น7.51นี่ตาเสร็จหน่วยละมาเขียนิน3เรื่องที่ลมตาเสร็จ751ก็เตียงอ่ะดิจิตเอ็งซันเงี้ยกัลกันเลยที่เขียนอัดจุงละมาตัวกัลกันเพย์ตานี่ตรอดิจิตที่บ่าวตุรขัน point ที่บ่าวตุรขันดิจิตเนี่ยกัลกันตาหน่วยละมาขัน point ที่บ่าวตุรขันเราเวสีเราจวนเบียลไว้นี่เบลสักอันที่นั้นอันหน่วยละมาพออันที่นั้นอันหน่วยละมาจอกเขียนิน7.5นี่เซ่เฮละมัน3.751เรานี่ตาเซ่จวนอันหน่วยลำจอกมีตำจอกไอเตียน3.751อินินดาตานี่เอ็กซ์เงี้ยกัลกันกันดิจวนปฐุมนี่ตรอหน่วยละมาเห็นปฐุมกัลกันตานี่ตรออันนี้ Yes, sir. โอ้จุงละมันมีอาการกันหันติเบโดนะ75ปักขัดเจ้าละนี่เสียเอ็งซาติงเงลัดเลมหน่วยลำไอคันปอยนี่นะกัลกันเพย์ขันเอ็งซาติงเงลัดเลม Hian. นี่จู่ว่าจนให้ละมาจอกเป็นเบียลปะนี่เบียลแมวไม่ใช่เทียมที่เขียนปอยน้ำเราเวก็จะนัดจอกฮัลโหลหน่วมต่อดอนตานี่กันใช่เทียมว่าไงที่คันใช่เทียมบังว่าก็จบเลยอ๋อไอ้เจ้าเลยที่ชวนเฮลัยมีอาฮิอัน13จุด13นั่นนี่เมีย7.5 ที่75กันเตียงอ่ะที่ชวนอัดจุงแล้วมันมีขับ point ปักขัดก็กัลเพย์ที่ระบายหน่วยแล้วมันมีpoint ปักขัดตินก็กัลที่ระบายที่ขันดิกตอกเวตานี่ที่ขันตรอที่ชวน point ข้าเราเบาแต่ได้ตา point นะเบาได้ชวนอีอัสเซมข้าหน่วมตานี่ที่ขันเซมเวที่ตาเองซาติงเงเซมที่จดเด็ดนี่เชมต่อปะปังอาเอาจวนปังอาอินเซมที่ที่เชตัวปังอาอินเซมชินไตละปังอาอินเอาไว้ขัดปังอาภาษาริขินีงาปัดนี้ละจงอ่ะนี่งาจะเอาไว้งาหน่วยละมีปังอาไว้ขัดปังอาเนี่ยงาสมปังอาละจงจะเอาไว้ทุ่มสมปังอาแล้วเนี่ยงาติดจวนสมปฐุมและสมปฐุมฮีไอ้จกเตะเลยงาติดจวนเอ็งสร้างจวงเอ็งสร้างจวงตาติเขียน 50. Sopak. สมปังอาเจ้าที่จวงตาเนี่ยอ๋อที่ขาดอีโจเตพอดเราก็จะเรียนอีเองนี่สมรุปปังมุนเดียรุกงาเสมเจียไม่ก็จะเอาตักมาหม้อเลยอันดังเงินแรงเลยขี้นั่นจะนั่นมี theorem นุ่งจอกค่ะ theorem ให้แต่ outside the intersect กันจีจอกค่ะoutside the intersect เลยปนปีจังให้แต่อัตวันเลยปีจังบีปุ่นที่ตัวนี้ขโมยใช่หรือรู้แต่เห็นกันมังโดนเสียตาเนี่ยแต่เห็นว่าx value คือส่วนเวทเท่าตัวนี้a b c คืออ่างไอเท่ารันที่ใบนั่นเลยแล้วจะนินไปหัดด่านง่ายอย่างขั้นกัลปบเทีย that is แต่เขียนนิน
thì hian kan chok le mai don ta ni segment theorem zel kha kan mang ti she to ro in du le by segment theorem te po teula du le hetian eng theorem nge kan man kan ti chen by segment theorem ani a segment theorem khan heta p po upon atanga p atangin a le p atanga b puntir ma p atanga a le p atanga b puntir hian p atanga c le p atanga d puntir hi tuk ti khania ti chuan a khi 8 ania ti chuan into 10 equal to hi x ania chuan hela hi 7 ni nang 7 ni nang le ngoro ka ti sual PA chu 8 ania tika P atanga B chu 8 plus 10 amal 10 alo ma min pek le chuwa chuan hi ani talo ta ni tilai hi P atanga B chu exat nge ni le an soi lok to le P atanga B chu exat nge P atanga B chu exat nge 18. oh 18 nga yang 10 plus 8 khi ni ta ni 10 plus 8 khi 18 tiang kan je ngaw sha thiam lo mom takin PC chu x ania chuan P atanga D chu x le 7 bel khi ni don khi x lampang hi kan zon tur kania 8 plus 8 8 sorry 8 plus ne lo 8 into puntir na 18 equal to x khi puntirang x into x x square plus x into hey ponami x yan 7 iba puntira 7x chuan om dan tur chu hemi pariat tu foi som pariat chu za samli pali lo ta za samli pali kha x somna lama hin ko son chuan hei a om dan tur dik tak chu ti hian om don tin an helam pang eng ma om to longa plus 7x minus za samli pali bani don ani base ki ti jong khian ziak bu ngai lo tro ti hian kan ziak ang x square plus 7x minus 144 equal to 0 ti hian ziak kila a chaw nuwa mang tro ani lo me ti chuan khi factorize kan zir to kha kan hmang tangkai te don ta ni a light hender hmanga chaw dan kan zir thin khain la shem splitting the middle term kan ti khain la shem hello oh Yes. a light hender dana chuan a sir ve number ki putir tu ni a sir he x square le 144 ane sir ve chuan x square mi a number chu coefficient chu 1 ania chuan constant ki 144 ania za le somli pali vai kha za somli pali ni me ya chu eng hmuna nge lo chuat he ti kha kanen don ani mo za somli pali an ti vel to pangkhi I in ril ruin chut chua har mai thea a chut chua dan ol sam chu thian pahni in han semula asem thei tu a number tlem train tran ula mo pahni na vai sari a vai ni lenga pahnin a vai thum paruk a vai ruk pahnin a vai khat a vai riat pahnin a vai kwa pathumin a vai thum loin ta ti chuan thi mi hmang khianin combination function kan siam thei ta ni and tianan hey 3 into 3 to 9 alo in ta tra 9 helam pangjong hi ni khom ta se pani vai ni pali vai ni pariat vai ni somparuk mun te chu ishelo mai the ni tro ma se hemitin puntir chon za somli pali ni don shim ta etiana ka du chuanin pahni hi pathum chau kilo in combine ta se pariat alo nianga hey 2 into 2 pali vai ni pariat no chon helai mi hi pako vai ni som pariat ti point ti hian za somli pali tho khalo ni don ta ni mo ti chuan adang le chuan chu hi
vậy thì chỗ này ta sẽ pali lâu ni mẹ ngà pathum vậy thum pakua vậy ni sombret vậy ni som thum le paru khá pakhan ni sẽ 144 thâu achua ka entianan pali vậy thum som patni helta patni vậy ni pali vậy thum som patni ni ta sẽ chuan som patni le lam pang po som patni thau za som li pali mà sẽ align number khi pasari chuak tur khan etilai combination khai du in siam te kimi te khanin 7 chuak the na khoi lai nge kan ti chuanin 7 chuak the na chu 16 le 9 na hin ta kan mu em ka rin hi 16 le 9 na hello ta ni chu 16 le 9 ami khi kan langa x square plus 16 a number tam zo ki langa payat suak tura ni bangin minus itianga 9x itianga chuan minus 144 equal to 0 lo don tani ti chuan kita kenya i quadratic equation kan zir teng te kha thiam chen ngai na chu heta geometry lama te le coordinate te sang sanga hian kan hmang kual le zel a in relate kual fe kan ti ka se tur ni le am hasa pani te tang khian common kan langa x si common nga x plus 16 lo nia nga mo ti chuan hemi te hianin common tu chu pakua ni le me a chuan x ni nga minus into minus plus ani ta ni chuan pakuai lo veng zang kan ti chuan hei som paruk ne na puntir za som li pali chuak kha ani ti kha shet tu nia avoi som paruk kha ni mi do na mo ti chuan x plus 16 khi le lam a ma kha common ani le ta kha kha ni han sem chuan x minus 9 alo chuak le nga chuan khimi te bracket panin puntir khian 0 thu ka wangin atu mani zok hian 0 an tluk ti na lo ni ta thilin puntir thil panin puntir in 0 chu chuan tu mani zok in 0 an tluk ti na ni ta ti chuan hei hi ti hian alo ni chuan atu mani zok khan in 0 an tluka chu ti lo ni chuan x equal to minus 16 emo x equal to hei hi exang ani ang equal to lela maka dai 9 ki exang ani ang plus 9 lo ni ta ni ni le pc sei zong chu minus 16 le 9 kan lo chok ta ni thil sei zong a minus som thei ngai em thil sei zong a chun 0 ani po hen eng ma lo ti na ne 0 ai pot tlem kha minus su nia chu wang chun thil sei zong kha minus som thei lo ni mo chu wang chuan minus som thei lo wangin minus chu kan neglect ta nga minus tan kan zia chun zom mai nga ziak leng lo de ka x equal to minus 16 is rejected. Acha chu thil sei zong ania thil sei zong a minus som thei lo therefore x equal to 9 centimeter. Hetilai vela khen nakina exam na chon meter ron ti chon hei ta pen meter ni vele menga ti khan fit ani pon aron pek dan ang khanin zia mai tur ani heta kan chaw to sa hawanga po khan indu le by segment theorem ti kha zia ko lai tilai engwang khi te tingot nge kan ni ti khimo hriat nan ti hian bisegment theorem antia le hei hi alo oma hei hi a harvak chuang lem lawa adana kha hret tur ani proof ania tu na mi akhian toite in a in proof theya
proof ani khanin given o manga to proof o manga proof na approve na tak sei poni chuang lawa oh chu se tai la ta hianin thum zia en photang figure 9.61 a hian aron ti tani true circle with center o an o des heta mi so ki o des sunita oh intersect each other at the point P ale Q a hian intersect ateni ti chuan AB le AC hi tangent an nia teni AB le AC hi tangent ania AB le AC hey AB chu A train heta B a mo chuan pakhat zawk chu heta circle pakhat zawk tan khan bani tani ti chuan to the circle at the point to the circle from point A and QP chu khoi nge hey heta Q atanga tlai P hi tro point A le QP produce atang khan atine so that kanen tir tu chu A B le AC hi chen tini so that ati hi to prove tu ra chu ni me ya ti chuan A B le AC a in tluk ti hi kan prove tur chu ani tani ti chuan kan hriat tur chu khi ta khianin hei A tanga Q line khian circle ki apani ni khin aron tan tlang ani voi he tan tlang tro ani em Yes, sir. voi ne tan tlang khan nge ming pha voi ne tan tlang in nge hello voi ne tan tlang khan Yes, sir. mo engmo hey ten circle lam ta tra circle lam ta heten circle han khoi che khan tan jen ania ma se circle ten oma he te akat khan nge min kha voi ne kat lok khan Second. oh second ani ta hian en ro A B le AC chu tan jen ania ma se A P Q hi chu second ani o a se tur ani A P Q ki second ta chuan nga ro thil pakhat hei hi kan la sei fu che lovin ka hria ta han alem ne kan zia ku lok ange o sei fianan ole ti hian lo ni ta sela ta hianin ta tang hian tangent te ni to ta ni mo tian tangent ni to a ta hian secant ni to buk ta ni kan hmu tro thil ro ki in hmu em tan Yes, sir. ta hian Q a awma ta hian A nia ta hian B ni ta ni A tanga B hi chu tangent ania chuan A P Q hi chu secant ani ta ki circle kha voi nia ba tan awang khan chuan tangent le secant hetiang anga awma khian mo formula awmani chumi formula awm chu mo hemi a tangent zawk square khian a tangent zawk square khian hemi chu khami tangent awmna point atang tho te rin tan ani khan mo AP into AQ atluk ani A AP hey hetilai secant tangent in rin na hmun atang tho te khan AP le AQ khi bi pun tir chuak khian heta tangent sei zong square khi tluk ti hian ni ta ni mo chu te chu kan hmang tangkai don ani o hi theory khi theorem khi kan hmang don ni le ama sabera chuanin given ka ziangai
given a chon engi tur kan ti chon ta hian hi true circle ti vel ho ki in la kai thei me true circle with center O and O dash intersect each other at P intersect each other at the point P and Q. AB and AC are the tangent to the two circles from a point A and QP produce. Thì khi kan copy thầy thì nào này chú, hết lại a given a tan hiền mò, thì lại thì hiền true circle thì trong cái cần diệt trần thế à, true circle thì trong cái cần diệt trần thế à, thì lại if ngay là bên A B from pro, thì thêm hiền thì hiền given a chon khi kan lam mal mak thei ti na ni chu a question a ron tia ka mi a kha by heart lak ko ngai lo chon to prove a chon ngai jiang kan ti chon I prove tur chu so that a ti khi zia tur to prove a chuan a b equal to a c ti me ang se thiam tro ti chuan proof a chuan a dik zia kan chian na tura chuan proof ani chuan dik che kan chian na tur mo a b khatan jen ania ti chuan a p q hi second ania tro a b is a tangent and a p q is a second khoi muna to the circle with center O helam pai circle with center O des so khania with center O na zo ka khan mo this one therefore AB square a tangent square khian kimi a second te a segment in puntira ka he abunga ka AP le AQ mo AP le AQ puntir hi atluk ta ni equation 1 mo chu tiang thau chon le lam pok ni don ta ni AC square khian mo similarly ti melai tlai AB is AC is a tangent and APQ is a second with center O des and equal du akhatia zia du ngai to lo kan similarly ti mela similarly kan ti me nga AC chu tangent khan a tangent square khan a second hi AP into AQ tho khi atlu ti chon equation 1 and 2 khian en tawla equation 1 and 2 hi kan en chuan AP into AQ ve ven tu kani kan thil proof tur kha AB and AC tu kenia ta chu hei helai hian an square ve ve khanin AP le AQ an tluk ve ve a chu tin ni chuan from 1 and 2 we get kan tianga ta hianin kan nei chu AB square equal to AC square AB square le AC square in tu kan ti AP into AQ an tluk ve ve a chu ti lo ni chuanin a square hi bo ve ve ta sela AB lo nenga le lampo AC lo nenga chu kan prove zo der AB le AC in tluk ti prove ro ti khan ti khan kan prove zo der ane chu a ol nu tu ka koi mo box ya khi te khi shet tum ro a le man noi zo ka zia hi zia ve kher ngai lem lo wa hi chu a sei fian na ka zia me me ne kan pai de nge nge chen ka ti lo boi pa le nge ro anh em
le pali le hi lovin le tai la a b le c d hi chord an nia a tanga b le c tanga d hi chord an nia circle center o a kan chord an ni ve ve te ni which when produced meets at a point p chu he te kan rin chua zom zel khan point p a kan an vein hu don ta ne such that PA in PC tluk set ta ne PA P tanga A le P tanga C hi a in tluka ati ni chu o agi ve na chu chuan kan proof tur chu PB le ninang AB le CD hi in tluk ti hi proof tur ani AB le CD proof tur a in tluk ti hi tu na mi anga pok hian given kha inziak don ani chuan he tilai mi hi a given a chu an nghal mai ta tilai zong hi e ila kai thei tur ho chu mo tilai thleng hian given ani ta ne tilai zong khi given ani nghal mai chu bai ha changai mi lo ani tlai ki o kan se kem bai ha ngai lo tro Yes, sir. to prove chu enge zia tur AB equal to CD. AB is equal to CD. atha A B equal to CD khoi lai nge a het lai kho ta kha A B le CD kho te kha anin chen ti kha kan proof tur ani khi segment theorem kan ti kha he lai mi kha kan la shem atira kan soi khamo hei tila hi segment theorem a khan PA PB P tanga A le P tanga B P tanga C le P tanga D ti kan proof khen la siang tro la shem hi Yes, sir. theorem by hat tu kan ti kha khi kan mang don ani by segment theorem kan ti le me don ani proof a chuan by segment theorem a b c khi lo dang lam ani point hei hetian heta p tangin a hlok le p tanga b in ani kho lak dan kho p a into pb equal to pc into pd ani na chen akhan hei min ron given akha p tanga a le p tanga c in tluk te hei p tanga a hlok le p tanga c in tluk te p tanga a hlok le p tanga c in tluk chin chia ru aron given akhi aron given lai taka khi chin chia chen to chu ti lo nei chuanin a ve na mo pc ti hi pa in ka thak then lopon pa jok he pc ti na mo da ve te la ti chuan in chok the thei don ta ne mo ti chuan pa ve ziak meng pb ti kha PA into PB kha hey PC into PD ti an PA bokin kan ziak anga athan chu hey a given a hian PA in PC tluk aron ti ba khania ti khian lo ni ve chu nen chokte don ta ni tro hey le hein chokte ang equal to le na ma pei du le boson da at noya kalanga ain chokte don tho mo ti chuan PB equal to chu exam la chuang exam la chu mo PB equal to PD. PD che hi PD. question 1 ti tai la ti chuan PA le PC
PA le PC kha anin chen ani kha tro given a khan PA equal to PC hey min pesa hey he te P tanga A hey alem khe nu la P tanga A chu atluan por khe ne tro alem hello Yes, sir. P tanga C po atluan tho ne mol te anga ngai taw la ma mol kha P tanga A hlok yom ta ti chuan B B le P tanga D om bok ta ne hey hetilai hi P tanga B chu alai lak lo khan ita ma se P tanga B le P tanga D khi ain chen tin hey equation 1 a kan chok chok to thawa chu tin ne chuanin A B hi shet du chuan A B shet tur chuan P A tang khianin helai P B ka pai hian A B kha lo chok the chen ni tro ti chuan hei hi ti hian ti taila subtract equation 1 from true hey PA ti atluan pura tang khan PB khi ka pai don ne PA minus PB chon le lama po atluan hlok kha PC kha tluan ania atluan atang khan PD hi ka pai don ta PD kha kan pa pai ta ti chuan enge lo chuak ta kan ti chuan hey PA tangin PB pai chuan molte ni ta se etian PB chin jong ki tan bung hoka exam la chuang don PA chu tluan ania atluan enge chuakang engmo AB. AB hala chuang chuan PC kha tluan ania PC tangin PD jong hi pai dei chuan el tliak ta dei a exam la chuang CD. ti kha lo ni meng ti khian kan proof ta mai ta ne chu ka sei non liang hey aron given han P tanga A le P tanga C hi in tu ka tia ti chuan kan segment theorem a khan PA into PB le PC into PD kha pun tirin in tuka kan tia chuan a in tuk tia min on given PA le PC te kha kan thai chia I du le hey PA te da khel lo pu khel in tuk tho wa khan ten thai che ngal mala thei tho wa ta pu khen mo khate thai chet khanin PB le hey tila a toy a pon nam jok hey P tanga B le P tanga D hi tuk tin I proof chok ta ne e P tanga A le P tanga C sei zong kha chu mol te ve ve ngai ta la in a sei zong in ang mo a sei zong in ang etinan e heta hian ten lo rin tai la ti hian ten lo ni ta se ti hian mo ta hianin e hi A nia tila hi P nia tila hi B lo ta ne ten C lo nia ta hian D nia ten P lo ta etinan tilai atluan hlok a hi 4 feet lo ni ta se ai chene ti chon 4 feet ani ve ve ti na ni me a kan the them 4 feet ania ti chon B tanga P ve ve hi 1 feet lo ni ve ve ta se DP po hi 1 feet tho khalo in ta se chu feet li a feet khat ve ve I tan bu chon feet thum ve ve la chuang don ai tuk lo thei lo ni tro ani em ani lo mi atluan a kha PA le PC kha in tuk atia a sei tluan hlak khian in tuk ve ve a chon he lampang ami P tanga B le P tanga D khi ein chen ve le tho ani ti kan che chon I khami te kha pai ve ve la ala in tuk ve ve don thau ta ni maro chen tinan PB le PD khi lo in chen lo se chuan I entinan chu mol te in chen ve ve a kan el tia kha ein chen lo chuan kan pai then tur kha in chen lo chuan ala bang kha in chen thei lo mo I thilin chen sa khan ein ang chia kan tan bun chuan ala banga po khain tluk ve ve don tan mo khani tani le hei chu
proof ni lovin chawh ania chawh ang chi hi exam na chawh ngun a na china mi te pahnih kha proof ania hei in by heart ulu pro exam na khi tiang chi ho te khi ho deuh deuh si a khi chuak duang renga mark ni pu ang vel tur ania hi hei le hei hi mark thum chu pu phalawanga ti chuan hei hi lo en tawla heng ho hi mark khat pu a te pot chuak thina a ho em ta ni khi thil khi khoi tring nge kan chaw don kan ti chuan alternate segment theorem te kha hriat tel kha ngai ta ni tin hei hetila hi circle center kha kal tlanga ti circle center kal tlangin hei hetila hi hmuam o na ki te kan ti dum zau deuh ngo center kal tlang khan khot khi enge ming kha center kal tlang rin anin minga neya enge ni kha line ki te kan rin center kal tlang khian enge minga nei shem Diameter. diameter ni le diameter chuan hete kan rin khan diameter khan in circle kha eng tin nge eng tia tin nge phel shem 180. 180 ni le alen zonga a eng lo zong ni lovin a degree ni lovin o ka sei menge a lai taka phel ni circle ki lai taka phel tro semi circle lo ni ta ni semi circle angle kan rinin hei heta semi circle lo ni ta c le b atangin angle hanin siama degree zange semi circle mi kha degree zange ba hatu 90. o 90 hey heta b atangin heta b le c atangin tin in rin ani mo diameter ni chuan semicircle ania khami semicircle chi a hemi ron kak ve hian ten hei angle hi om ta ni chuan chuan tila hi 90 ni ti hriat tur ani 90 tian kan ziak a ron zia mi lo pawh khian ti khian ani nghal ani ti hriat tur ani mo ti chuan enge min zo bat khongai bat bat min zo hi tila hi min zo tani question mark kada hi in hmu tro le hemi question mark ka zia hi hemi question mark ka da khian khoilai nge tluk tur bat khian khoilai angle nge tluk tur kha in share bat khian khoilai nge tluk tur Angle C. o thalut tok ala sha thiam lo khen am mai thia in thian te kha ta hen kan tilang le hey na chila ka soi fe khen na shem hey khot le tan zenina angle siam kha e angle wan hi mo mi ka ko hin hmuem ti chuan hemi khot mang hian angle het a hnung lampanga eng zong pon varin la helai angle hi tiat shim shim khot le tan zenina angle siam kha tiat shim shim zel ani ti kha ni mo khami thiu rem mang khan he hi kan sheta ni ta hianin direct in BAT izong thailo hrim hrima BAT izong thailo ma se heta hian triangle a hian angle pati hriat to chun a angle pakhati chu hriat mai ani lo mi triangle a angle pathuma ma angle pathuma pahni hriat to chun a pathum na te chu za sam re tanga pai khana me a ti chuan C hriat chuan BAT in C kha thluk le mai dona mo le ti kan chaw ti chuan in triangle ABC ti me a idu le BAC poi ti thea etinan right triangle tia a hming khi sei ro chuan BAC itia mas in right triangle ti kher po ngai lem lo khi ki chu mo achan chu ei a degree chu exact po lo ni mi masila khami kha right triangle formula kan mang tura jeng po ni chong lawa le min ron given khi angle ABC angle B ti na ni chu ABC ni chu mo 38 ania
angle anh em kan nei le tak BAC in 90 tuka ti chuan angle C khi angle C khi na tluk tur chu za somria ta tangin kan hriat sa pahnih te khi kan paih me a kan hriat sa te pahnih khi kan paih nga ti chuan za somriat minus za le som ni le pariat lo ni atra bel komin ipai chuan izange panga bial pahnih trop pasari atanga pahnih pai chu panga za le sorry 52 lo nia 52 degree angle C chuan angle C na thluka kha heta BAT chuan lo tuk mai don ta ni therefore angle BAT ina tluk chu angle C kan tianga chu somnga le pahnih ni etinan multiple choice anga te pe chuanin chaw hangai chuang lawa imit thla thiam chuan emai paper sira tenin jek rek reka hei nenga hetlai ka chaw chuan hei hi tluk don ti kha a process kan chaw chaw dana ki ti lana ngai po khani chuang lawa mo MCQ vela te tam thena he ho hi a hriat tur ni ta ni mara chu tuna a chaw chaw na ka ti lan ki intana poimo na ber chu nakina chok tak tak lem loi nge indil ru ngot pon chok don lai mo paper sira uluk vak lo pon chok don la hian om dan shen na ne mea ti chuan anexa kal le taila hei tura me pokhian chaw tur tho ni ta ni en leng o he tilai hianin o a khianin a in rin tlanga o a in rin tlang chuan om zia chu diameter ni ti na ni chu BOD khi BOD line khi diameter ni ti na ni diameter ni chon hei angle om hi heta B atangin A a D a pakhat chu B a C a D a hei hi a degree khi tilai hi 90 ni don semicircle ane wangin in hello Yes, sir. Ki 90 ni don le tuna kianin find the values of x and y tia x le y mi zong ro tia kianin all sum deuh chu hei y hi angle C mi khimo hei BOC hi center kal tlanga wangin hei he angle y hi khoe train ngen re tran kan de heta semicircle le diameter mora B train ro in rina heta C a C train heta D a diameter more le lampanga chuti chuan angle in semicircle ni ta ni y hi tro chu wang chuan 90 ni ti hi kan hrengal thei ta ti chuan x ve thung a roi chu x ve thung hre tur hi chuan mo heta BAD hi BAD hi degree za ni don BAD hi degree za ni don 90 ni don 90 ni anga x hian khoi nge tluk ni le hetlai angle x a in zian na lai hian khoi lai angle nge tluk alternate segment theorem BAP hi tlukang BAP hi tluk dei lo ni heten a hringin kan angle kan rin anga heten hei tangent le chord AB in kar hetlai angle hi tluk do ni x som na hian mo ma se hetlai x som nei direct in ka chok thei lo chuan ka chaw thei dan ber chu tilai hi 90 ni ti kha heta a chuan heta som nga lo oma ti hian hetilai hi 50 le 90 le helai me la o la hi avai belin degree za tu nge lai hi a pathuma ka belin degree za tu nge le line ngil porani ta line ngil porani chon degree za nge hello me hey Andrew hey projector a hena enter la he angil por chon he 0.10 la kal phei char char heta line ngil ron then le che hian za som riat ani kan the hello
Hello. Yes, sir. Oh. Yes, sir. Thì hian hey angil por avani reng reng khajonin mo. Tian lo ni ta. Hey. Tilai hemi he tiangil por he chun zale somriat an shim shim ta ne. Chumi za somriat ni shim shim ba chuan tilai hen som nga oma pakhata som kwa om le boka. Chu chu hela hela ole zang etia. A total za somriat ni don chuan he mi te pani paila ala chuang a helai mi ta to ni mai. Mo chu tiang chon kan chok don te ka she to ready. A process a khi to re mi ang po ki MCQ wa chuak chi tho ania. Tiang kan cho na nga zia de khep khep ko khangai vak lem lawang. Oh. Ti chuan A B angle aron pek log hi ziak ve me te la D A T hi 50 degree ania 50 degree nia ti chuan angle D A DAB idu le BAD po ti la khi 90 degree lo nia nga ek bangin nge ka ti chuan angle ile semicircle ega tia semicircle ti ringot tin ti chuan hey BD hi O hi kal tlanga O kal center kal tlang chuan diameter chuan circle khalaya phil thin ani therefore angle BAP chu za somriat atanga he tilai he mi te pathum bel ki he straight line che to rani ba za somriat somnga plus somkwa hi za somriat attrain paila cha za somriat cho dan khi chi sang sang om teu the ti she to ro ka cho lo dan po ke le chuak the za somriat train za somli kan pai chu somli lo ne nga ti chuan helai x hianin atluk tur chu enge kan ti chuan helai x hian atluk tur chu angle BAP khania mo alternate segment theorem kha alternate segment theorem mang kha nei tluk ani ti chuan hi by tiang by alternate segment theorem kan ziak thale lok nge cái này lâu một hiếm lâu lệ về là nghe thì chuan BAP là chụp bằng zat zat cái action chụp về mấy tuổi này à cho vàng chuan 40 degree lo này về ta này hết ta uai hi zong le ro atia uai hi chu that is y equal to 90 kan ti hal thuai meng a chan chu enge kan ti chuan angle in a semicircle thì hiện chỗ po ngai lo a hiện ra ron chuak ngal ta me ni mo se thiam ang tro le khati te kha lo ni le ta a pasari nei lo en le tai la a lem khi tu na miang thau kha na me le han en tau la eng tin nge khi khi kan cho chuang ti kha ngai to tau la mo eng tin nge kan cho chua dan tu hey ta hian min zo lai hen question mark hen da ten ni la mo all sum tree no ADQ phege ADQ code AD code le tangent in triangle ti na ni ADQ ti la hi zon tur ADQ zon tur he ta point center kal tlang le tho chu chu she tu ro
angle in semicircle om don BAD thì BAD không phải B B B B B B A D he là hi zong ro men ti bo kan question mark ti kan ta ve ve le aron zo ma sak chu ADQ nia ADQ chu ADQ in khoi lai ngat luk kha ADQ in khoi lai ngat luk C. oh C ti rigot kherin mo B C D hi ani ve dei thea helai bi te hiang ting kan sang C tu na isoi iri ruwa tum ko chu ka thawa ma se kha aya ngai sual thelo tur khan ting kan sang headline lai tak hiang ting kan sang tu na kar zar ka da na tak hi ACD oh khatia sei tur kha D. ata chu C kan ti rigot kan hei 50 om na lam te poki a huam de C kan ti tok chan mo le he ti lai jong chok tu chuan hei ka hmu ngai hemi hi hmu tur chuan he triangle a hian 180 oma 180 a chuan hei li mi hian CAD hian 40 tluka ADC hi degree zang ani don tila hi D oh kha mi mang khalin kan chok mai don ani mo tian han tila in triangle enge ming kita hian ADC mo ACD te te me o alphabet order deuh lekin mo in right triangle kan ti don chong lawa ti chuan angle aron given khi CAD in somli ania chuan angle pakhat le hi hetilai mi hi ADC angle ADC hian 90 tlukang eng wangin angle in a semicircle angle in a semicircle ani wang ti chuan hei te chu ka zong thei ta ni ACD ka zong the ACD ka chon chua chuan he lai zong ro ti hi a lo in tluk le mai don ani angle ACD equal to katianga 180 tangin helai angle pahni ka hmu kha 40 le 90 khi ka payanga engzat nge 180 degree tangin za le som thum tro som li le som ko chu som nga lo chok ta ni ti chuan 9 heta min zo kha B ADQ angle ADQ equal to angle ACD khi ani tluk na chan chu angles in the alternate segment theorem angles in the alternate segment a angle te ani idu le bai alternate segment theorem poti mela pailawa chuan hei hian som nga lo tu pe ta ni helai BAD ani na BAD chu angle A hlok khi ti na ni o angle A hlok khi angle A hlok le tur chuan helai ka hriat phot tho ngai ne BAC ka hriat phot angai BAC ka hriat chuan all something ka hriat thei ta ni engtin nge chu kan hriat ang ti kha kan bak chu ni ta ni ti chuan helai tur chuanin in triangle ti lela in triangle hela pang triangle ABC again in triangle ABC takin kan hriat sa chu minon pek lo kha angle ACB khian som nga tluka chuan kholai nge 90 tluk kha hello ABC ABC etina tur me chan angle B potila sual lawa asan chu angle dang khi om vak lawa heta angle C ate ki chon ki akak de utoi emo asai sual theita angle tuna ABC ta ki chu angle B polo tila asual over lo ta
angle ABC khi 90 nia avangin cái từ chọn angles in a semicircle thì chuan pahnih kan lo hre ta a pahnih kan hre tawh chuanin helai mi tur chu kan zawng thei ta ni angle BAC chu 180 atangin som kua le som nga ki kan pai anga za som riat mai na za le som li equal to 40 lo ni ta ti chuan hei hian 40 thuk chuan a le lampang khi 40 bawk ania BAD ti kha hei question a khian BAD ni kha chuanin BAC le CAD bel khom kha ni ta therefore angle BAD to angle BAC le angle CAD bel khom ania bel khom te la som li ve lo ni ta tro kan zon chu som li tho ania ti ni chan som ria ta lo ni ta tin ani ta ni ti khan or something kan lo shele ta a ti chuan question number 8 na lo en le tai la question number 8 na chuan hei ti hian lo da ta ni in figure 9.65 hetia hei hi a figure original a bu mi khania anal lo em ke te shanin kan ziak thalea APB se tangent hei chung lampang te ngil paper hi tangent ania at the point P draw to the circumcircle of triangle ilahi kalau ziak kim lo de of triangle PQR triangle PQR PQR hian AB hi tangent ani ta ne tro if APB is parallel to QR ti ta ni kimi tangent line khian QR khi parallel sela ti chuan P atanga Q le P atanga R hi ain chen ti proof ro atiani given ki soi photi la ti chuan atla chapin kan soi dona all tu kamo poimo sinia thiam tu harder silo ne ki tiroki thiam em tu rani top mai ni le ta het enge given kan ti chuan hetlai mi hi da mai tur APB se tangent ti vel kho hi la kai mai tur mo APB is the tangent a question mi hi la kai mai tur mo at P to the circumcircle of triangle PQR chuan APB parallel to QR ti bok ta ni khi min given ani chuan proof tur chu nge kan ti chuan PQ khian a lem khian kar tur ro lem en lowa en lo a zia chhuat thei tum tur ani lowa a lem en chung khian a lem hmang khian i proof na khi zia chhuat thei tum tur hei ke ni te pon
lem khi kan en lem atang khian kan ngei tu ani kha zo kha ati dan tur chu ni ta ni lem en chung zo khian proof chhuah tum tur ani ta khian engma siam ngai om lem lo ti hian danga ta hianin kan proof dan tur chu mo ngai ka sei nun leng ti hian ani ta ni ti la hi ziak thala proof tur kha hey a p b hian qr hi parallel se atin parallel se la ti chuan p q le pr hin chen ti proof tu ni kan proof tur khi chu ain tluk ti po kha hремala le ain tluk lo ain tluk ti hria lo angin eom don ni chu thil dang nge khi mi ain tluk the na chan tur akha I hria tangai ta ni ti chuan chu engkin nge kan tiang kan ti chuan le engkin nge kan tiang hei ta hianin englo kha en le taila kan theorem zir bok kha an en tawla alternate segment theorem a khan hei a p q a p q hi hei p q hi kho tang khan ni tro ani em hello Yes, sir. a p q hi khot p q le tan zenina angle siam ni ta ni p q kho tang a khan ngai ula hei tilai tan zen ni ta tan zen le kho tina angle siam chu a p q hi ni ta chu chuan khoila angle ge tluk tur r hi tluk don chu tiang tho chuan hei khot pr ina khot pr ina tan zen apb ne na angle siam chu mo bpr mo idule rpb po ti theta mo kha alo ni don ta ni hemi zo koin helam hi tluk kan ti thea ti chuan a khoi lam zo khi nge kan du kha kan thlanganga tila hianin number ka peng hriat ol samnan number helai hi apb ti equal to ai a khan 1 2 helai 3 ti meng tila hi 3 khi mo tila in kar zong hi ti khian enrole class 9 na kan zira khan tian line na lo in parallel line dang in tia lo kal tlang khan eng angle ngei tia thin kha ila she Alternate. alternate chu z shape ang khan ya ta khian enro angle 1 le 3 khi z shape che niam alternate niam aniam Yes, sir. alternate enga tinge kan ti ve ngot chu kan lak ngot kan ti chon ain parallel ti khamin non given apb khian qr hit parallel share on ti tlatalom tro chu bang so kan la thei le ziak ang ta hian angle 3 equal to angle 2 kan tiam angle 3 le 2 in tuk na chani chu alternate segment theorem mang khan ani mo angles in the alternate segment angle in the alternate segment emo in du le by alternate segment theorem point it here chuan angle 3 tho hian angle 1 atluk ani angle 3 tho hian angle 1 atluka khi ke chu alternate angles
alternate angles an divine line kha in parallel hi pq ki transversal ang khania alternate angles an divine ani to kani alternate angles an divine chu ti ni chuan ni le hey one in thiet luka two hian thi han tluk boka tro aliam one in thi khi han tluka two in thi hian tluk bok chuan one le two hin in tluk mai em alem khi en ngar ngar thola alem en chung khian han ngai to teu three le one in tluka three le two in tluk boka chu three han tluk ve ve ni chu chu ti ni chun one le two hin tluk ang em Yes, sir. oh therefore angle one le angle two hi lo in tlukang ni le ama khan kan zir to a pol kwa tho khan triangle kha ti hian a angle lo in tluk chuan a angle kha lo in tluk chuan khoilai te nge in tluk tur kan ti kha Opposite. opposite side angle one hian a opposite chu enge True. engmo angle one opposite a eng side nge om True. true ni nang asir sei zong kha angle q ne one hi chu mo one kimi opposite che he a f chia om chu enge one f chia om chu enge asir kha enge hen ro hetilai le ma hian angle hei hian in tluk chuan hemi a base angle in tluk chuan an helai ve vein chen don ti nia tun a po 1 le 2 hin in tluka 1 le 2 in tluk chuan khoilai te khinge in chen don khoilai te nge lo in chen ang angle 1 le 2 in tluk chuan mi pa ho khen vongoi ve in wo tong lo ve PR 嚟 PQ oh pr le pq hi in tluk mai don ani question a kan pq ron soi ma sa wain kita soi ma sa kang ken in siak ma sa mai la PR oh ti kha chu kan prove dan chu in thu thiam tro heta angle 3 le angle 2 kin to ka khi chu alternate segment theorem hang khan ya chuan AP APB le QR hi parallel te bang khan angle 3 le 1 hi alternate angles anya line parallel re ang chen alternate angle sign tu ka wangin ti chuan hei a base angle ve kha lo in tuk ta sia a base angle ve in tuk si chuan an opposite side ve in tuk don ti khian kan prove zo der ta ni mo le here last question a ho hlom hle me a tro in le taila in a cyclic quadrilateral ABCD hey ABCD cyclic quadrilateral ti chuan circle chunga kil li om tina ni kha ABCD diagonal AC hian hey A tanga C hian bisect angle C ti ni bisect yom je chu alai taka phel ni alai taka phel chuan a phel lelam kin tiat don ti ka se tur ni a soil samnan 1 2 3 ki kan pe a prove that atitani diagonal BD hongai BD chu hei hetami mo BD is parallel to the tangent at A BD hian tangent a tangent na point po A o mai hi hei hi a parallel ani tangent at A to the circle passing through A B C and D mo ti chuan hei hetilai tangent hemi hi a parallel ani ti hi kan prove tur ani ta a ti chuan BD in tangent hi parallel ani chuan tangent chu enge PAQ BD le PAQ hi in parallel ti prove tur ni BAD le PAQ hi in parallel chuan alternate angle in tuk tur ani alternate angle chu ta khian kan lak
tur sang sang om the avangin I he ta chi khat turin kala pakhat kada chu he ta 5 le 3 khin ni 5 le 3 khi ain tluk tin proof chua ngai tin ani chu alternate angle in tluk chuan ain parallel tin ani dona aniam na china khan alternate angle kha parallel ain parallel chuan ain tluk kan tia a let ling join alternate angle in tluk chuan line te khain parallel tin ani BD le PAQ te khi ain parallel chuan he heta A tanga D hi transverse langa han ngai la idu chuan AB lam poi lak thei thoma ze tu apan hi ne te kha poi thak pain AD hi transverse langa kan ngai nga he hetian tenani en thiam nan ti hian lo ni ta sela ten lo ni ta mo he ti hian om te na ni chu alem um dan tur chu mo tilai hi D nia tilai hi B nia tilai hi A nia tilai P tilai Q hey hemi BD le PAQ hi ain parallel ni chuan he a alternate tur chu hei le hi ni don ta alternate angle tur khamo khibi te khen in tluk chuan ain parallel tin ani ain tluk tin proof chua kan tum don ani chu oh chu te mai chu ni ta ni engeron given kan ti chuan quadrilateral ABCD ti te AC hian angle sia bisect ti te min ron given ani chu te chu kan soyang oh given a le zia kang oh given a cyclic quadrilateral ABCD diagonal bisect diagonal idu chon ta khen diagonal min khi ziak the diagonal kha AC nia mo diagonal AC bisect inge han bisect kan de chon angle C chuan he tilai hi tangent om thu khamin ron hril boka PAQ is a tangent khoi hmun ange tangent kan ti chuan at A a takin a tangent ani bo ti chuan kan proof tur chu enge kan ti chuan BD in proof that ati tak hi zia mai tur BD is parallel to te chu hei tian a symbol in kan zia kanga parallel to tangent at A te tangent at A chu enge kan ti chuan PAQ ki ni PAQ ki tangent at A chu ni A hmun taka tangent chu ani mo ti chuan a soyol samnan angle khi 1 2 3 kan peta angle 3 khi lo en taila angle 3 khian angle 1 hi atlokani enga tinge angle 1 chu thluk kan ti chuan same segment an ni ta ni eng ti zong ni same segment an ni kan ti chuan hei en rule heta A tangin angle 3 same tu chuan hei A tang tian in rin chaw D tangin B a chu angle 3 same tu chu A tanga B hetilai mang hian ni chu A tang tian in rin a heta B a va topa angle 1 pokhi an tawla A tang in rin a heta C a B a pokha top A tanga B a ve top an ni in mu them em hello Yes, sir. 3 chu hei A train in rin trana heta B a va topa chuan 1 pokhi A train tin in rin trana heta B C a chuta B a A le B ve an top du na same segment thu mun ne wain angle 3 le angle 1 hi anin angani anin tlukani achan chu angles in the same segment thu mun
anh này mo hay hi pakhat na lo ni sela ti chuan angle 4 le angle 2 khi thu mun le ta ni hey 4 hi en tawla 4 chu khoi tringa lo kal ga di a train en rin tan he ta b a he tan d a a train le kala d a to ni chu a le d a to ve angle rate mor te ki mo angle 2 po khi en tawla a train tian a kala c a he tan d a le d a tho array te ki to pa ni mo chu wang chuan angle 4 le angle 2 te ki anin tluk le ta ni he equation 2 a chan chu anin tluk na chan ki angles in the same segment tho ani angles in the same segment ti chuan equation 1 and 2 atang khianin kan thil hriat chen deuh ta awm ta ni hey angle c kha engin nge bisect kan ti kha angle c kha ac na bisect ti kha equation a khan ron da ni alai taka phel chuan 1 le 2 khin tluk don ani tro angle 1 equal to angle c angle 1 equal to angle 2 a chan chu bc kha sorry bc te chule angle c kha ac na bisect ti kha men on given ani I du la given ti pon ziak top la poi chong lo mo ac bisect angle c ti kha question na om wang ani chu ti chuan 1 le 2 hi a in thuk ani chuan ngai tu ro le hey kan ziak sai en ro le 3 in 1 a thuk a tro 4 in 2 thuk a tro ka tang shem 3 le 1 in tuka 4 le 2 in tuka ma se 1 le 2 hi a in tuk si chuan thil thu mun an va tuk ve ve ti na ni chu entinan 1 hian in 40 tuk ta se angle 2 hian 40 ni bok se angle 3 in angle 1 a tuka angle 4 in angle 2 tuk kan ti hian 3 le 4 ti khin in tuk mengem in ngai tu Yes, sir. oh 3 in 1 a tuka 4 in 2 a tuka ma se equation a khan c khi lai taka phelani ti ni wangin 1 le 2 khin in tluk don sia 1 le 2 in tluk chuan 3 le 4 te khian thil thumun an va tluk ve ve ti na nia chu ti lo ni chuan therefore angle 3 hian angle 4 khi a tluk ani tro ani em Yes, sir. equation 3 na oh le hian en ta taila angle 5 hian angle 5 hian khoi nge tluk alema kan ti chuan en role angle 5 chu hey PAD mangalo in siam ania PAD mangin mo e tangent le chord tangent le chord ina angle siam khania chu chuan hemi chord hey eng chord mo AD chord mangin AD chord le tangent in kar angle ka angle 5 ania kimi kian na tluk tur chu khoi angle nge 5 khian khoi nge tluk tu alternate segment theorem mangin khoi mo 4. 4 tluk don ni angle in the alternate segment akha ani tatani that is wrong alo dang there that is angle 5 khian angle 4 tluk ani ti hi kan hria ni engwangin angles in the alternate segment mo alternate
segment hết là hit chỗ tê tập chỗ bộ angle in the alternate segment ania chuti ni chuanin 5 in 4 tuka ma se 3 le 4 khan in tluk sia wangin therefore angle 5 le angle 3 hi tluk tina lo nianga draw ania 5 in 4 kha tuka alternate segment theorem hangin ma se 3 le 4 khan in tluk sia wangin 5 le 3 in tluk tina lo nianga draw ania Yes, sir. chuan hei hi 5 le 3 chu kan han enta 5 le 3 chu kan han enta heta 3 o mai tan 5 alternate angles an ni mo 5 le 3 te khi angle 5 and angle 3 te khi are alternate angle alternate angle in tluk tur chuan line kha in parallel nge ngai ni in parallel lo in tluk thei lo shim ti kha ani le ta ni sina chu wang chuan hence kan tianga hi line ki in parallel ti na ni hi kan ta ni b d parallel to paq paq khian kan proof ta ni tiang khan ti khan multiple choice ho te po khain loi ne nanga a chhuwa da na kha in hriat thiam lo ro chuanin du le min zor te don ne khati chin a kha question om chin ane kan chok zo vek ania chuanin kami mang khan metric question ami te po kha lo in n chin value line chok thiam em ti te tiang khanin ti ni sela a thaw me ti tur te na kina group akan la ro ni pe ngai lo in en don ne nota uluk dewin notebook da turania in notebook te thata ka von tur nakina en le thei turin en dik thei turin le nang mani punen zirna tan man turani in shengem Yes, sir. Sir. em chuan kharon lut tlai lu tuk te khain om thina ma sein om rei zong ka chin chia wangin om rei lo lu tuk kha chu attendance a poken chiar chi po ni lawang mo in om rei zong khi record thonia a software mang khian in record veka chu in lo hredon ne then khat top don remote ron lu tu mang chi te pe chu dik lo ni hei baka hian hei te hi hei in ho za te hi ka mu vek thowa khian kan tu tok don ne le tun tru matan chani du tok photang wo hello ka tron se them hello tun tru matan chani du tok photang wo wa en mang tha vek ku le Ali. mang thau le